Is vain good morning vek ule ni sana zan khwa in lalpan min ompuya vo in ni thard tak mai min han pele a lalpa cho fakin omro se tu kin singa athuthiang lim kan ngai thla ho tur chu Matthaia bungsom pakwale bungsom ni na ane Matthaia bungsom pakwa in mark thu a iswa zir tirna tin heti hi ani a iswa chu chung thu a seizo vele chuan Galilee ramata achwaka Jordan luirala Judai rama chuan avakala tin mipui tam takin anzuya chuta chuan anma ni chu atidam ta a tin Pharisai te anena anlo kala ama afia nan engwang po in mi in anupui ma ka thiangem anti a tin ani chuan atirta an siam tu khan meichia le mipa a asiam le hemi awang hian mipa in anule apa akal sananga anupui awwanang ti chuan an pahnih chuan ti sapum khat an lo ni to ang ati ti in chiar lavem ni chuti chuan pahnih ani to lava ti sapum khat an ni to zok ani chuwangin pathianin azom to chu mishing in chen su se ati a achanga anni chuan anhena ani le engatinge mosian in mark na le kha pe ka mark tur thu apek si anti a ani chuan anhena Mosian in thinlung khaw awangin asin in nupuite mark aphalne nima sela atira ta chutiang ani silo ke chuan kati acheu tu po tlangwal ngai wang ni lava nupui ma amidang nei apiang chu a uire ani mark nu nei apiang po a uire ani ati a zirtir te chuan anhena nupui ko nga mi pathu chutiang ani si chuan in nei hi achalave anti a ani ero chuan anhena chu thu chu mina songin anpom theilave ape ka te chau lo chuan mitil re annu pum chunga ta chu tianga piang reng te an oma mitil re mishing ko ta re te an omboka mitil re vanram awanga til re a in siam chop te an omboka tu po apom the piangin pomro se ati a iswan no pangte mal asom chumilai chuan an chunga akut anga a achong chai sakturin anhena no pangte te an ron shuaya tin zirtir te chuan an lo hawa iswa ero chuan no pangte te kanhena hankal tir ula narsu vanram chu hetiang mi te ta ani si a ati a tin an chunga akut anga ta chuta ta chu akalta a tlangwal hausa tin mi pakhat anhena alo kala zirtir tu chatwana nun na ka nei theinan thil cha enge ka ti ang ati a tin ani chuan anhena thil thathu enga nge mizo cha chu pakhat chau a om engpo ni sela nun na lu idu chuan thupek te chu somro ati a tin ani chuan anhena a engber himo ati a tin I swan twal I that tur ani lo I ui re tur ani lo I ru tur ani lo do tin I hek tur ani lo inule ipa choi moiro ti tele nangma in mangai angin eveng ti mangai turani ti hi ati a tlangwal chuan anhena chung thu zong zong chu ka zom chin enge kalabak ati a iswan anhena chafam ke ma om idu chuan kalla inei chu shalla pachia te hena pero chuti chuan wana ro ineyang tin local la mizuyang che ati a tlangwal ro chuan chu thu chu asia tin lungai tekin akal bota a sumtam tak nei mi ani awangin tin iswan azir tir te hena chuan ti tak me vin ka shela cheu mi ho satam van ramalu chu har satakani tin ka shelle a cheu mi ho sa pathian ramalu ain shiaw benga sa ho se lu tlanga olzok ati a tin zir tir ten chu chu an shia chuan mak an tin a sem ema tunge chandam ni theyang le anti a tin iswan an ni chu a ena an hena chu mishing tan ti rual ani lava pathian nen ero chuan engkem ti theani ati a tin peteran anhena ngai te keinin engkem kalsanin kan zuita chia enge kan hmong le ati a azota tin iswan anhena ti tak mevin ka shela cheu siam tharna a chuan mishing fapa aro puina chutpha a chut huna nangni mizui tu te ho hi Israel nam som le nam ni te chungai to in lal chut pha som le pahnia in la chuve ang tin mitin in te emo unau te emo farnu te emo pa emo nu emo fa te emo
ramte amo ka hminga wanga kalsana piang chuan a le za an hmu anga chatuana nun na an la chang bokang nima sela mitam tak masabera omte chu hnung bera an la omanga hnung berte po masabera an la omang Matthaia bung somni grep huana in lo fate vanram chu in nei tu pa a grep huana na thok tu te ruai tura zinga chua ka ang chu ani si a tinani chuan na thok tu te nen chuan ni khata duli hloa anin rem vele a grep huana chuan atir ta hloma tin fere san lai velin ava chua ka midang dor mona ding mai te a hmu a tin an hena nangni po grep huana avakal ve to o amoi to ka piang chu ati a ti chuan an kalta a tin chafa khun lai vela le beliang mun hun lai vela chuan ava chuak le a chutiang bok chuan atile a tin pa mei zan ria chum hun lai vela chuan ava chuaka midang ding te a hmu a tin an hena enge tinge ni legin hetia in din mai ni ati a anni chuan an hena tuma min reilo awangin anti a ani chuan an hena nangni po grep hwana vakal ve to u ati a tin khwa alo tlai lam chuan grep hwan nei to pa chuan asum en kol tu hena na thok tu te kha kola an hnung bera chenin ahma saber thlengin an hlo pero ati a tin pa mei zen ria chum hun lai vela aroi te chu an local chuan duli an hmu chewa tin ahma saber te chu an local chuan mu tam deuh anin ringa nima sela anni po chuan duli bok an hmu chewa tin an han don chuan heng hnung ber te hian dar kar khat chau an thoka keini chhun shom le thosa tuar tu te tlukin isiam si ti in nei tu pa chunga chuan an phun noi ta a ani ero chuan an zinga mi pakhat nena chiana ichunga engma ka ti swal hleinem duli hloa kanin rem lavem ni ita khala la kal mai ro nangma ka pek che ang bok kha he hnung ber hena hian ka pitu ani kata na chu ka du ka ti athiang lavem ni ani lole ke ka chata wangin nangin I it si kem ni ti in achanga chutiangin hnung ber te chu ama saber te an lani anga ma saber te po chu an hnung ber te an lani ang ati a athi tur thu asoi voi thumna tini swa Jerusalem khwa han chho lain zirte somle pani te chu shwai shanga kalkunga chuan an hena ngai te u Jerusalem khwa kan chho don hi mishing fapa hi pui thiam lal te le khaziak tu te kuta man tirin a don ani tin anni chuan thiturin achunga thu an ti tlu anga nuiza siam na na man tur le vuak tur le cross a khen be turin gentle te hena an pe ang tin ni thum ni a kai tho in na omang ati a Zebediah nupuin afa te tan thil adil chumilai chuan Zebediah fapa te nu chu afapa te shwain an hena alo kala chibai abuka thil engemo adila tin ani chuan an hena enge idu ati a tin anin an hena heng ka fapa te pahni hi irama iding lama pakhat ivelama pakhat an chut theina turin thu pe ang che ati a iswa ero chuan in dil chu in shelawani kano in tur chu in them ni ati a achanga annin anena theye anti a ani chuan an hena kano chu in ngeyang nima sela kadinglam le velama chut tur thu chu keya pek tur anilawa kapa bua se sakatitan ani zokang ati a tin som de chuan chu an lo shia tin unaw pani te chunga chuan an thin urta a iswa ero chuan an ni ho chu akawa gentle te chunga rorel tu te chu an chunga an lal em china an million te chuan an chunga thu an nei em bok chin ti in shia nima sela nangni zinga zong chu tiang ani lawang tu po in zinga million ni du apiang chu in rombol tuwa om zok tur ani tu po in zinga masaber ni du apiang chu in chia hloa a om bok tur ani mishing fapa hi rombol saka om turin a local lawa rombol tur le mitam taklan nana anun petur zoka a local ang khan ati a middel pani ti dam tin Jericho khwa ta an chwa lain mi pui tam takin ama chu an zuya tin ngai te middel pani kong sira chu chuan I swa akalti an shiat vele lalpa Davida fapa min khongai ro ti in an awa tin mi pui chuan ngoi turin an hawa nima sela an ni chuan lalpa Davida fapa min khongai ro ti in an awle zwala tin I swa adinga an ma ni akawa
in chunga engtia ka ti nge indu ati a an ni chuan a hnena mitwar kan du an ti a ti chuan I swan a khongai ema an mit adika ti chuan an mu thei ta ngala ama chu an zui ta a lalpan atu thianglim kan zata malmin somsak cheu ro se vo in leng in lalpan ompuin hwalhimin ve him cheu cheu ro se